Sin tira chuan damdawi ina mipa leh hmeichhia lo in pawm lutin hmeichhia chu iya ani a anat hmel hle mipa chuan doctor chu a kawa an hruai hma chuan iyi chuan mipa hnenah chuan a unau nu demlo turin alo ngen ve bawka operation room ah chuan an luhpui ta bawk mipa chu yuya ni in thinrim takin nantang i chak lawang ti in a phun supa meiche dang rai lai hi lo langin nantangi chu ani adul chu chulin alo be molmola yuyan khalo kalin engboy na ngei thlen ti in nantangi chu aron rek tamaya yuyan chuan kapui thata tuna yi isoi saktir li a engei chunga ti swala nei ati a nantangi chuan ati ni lo thule soifia na hun petul chuan alo ti ve a yuyan chuan thla in nantang thi ai po a shom zo ka sha ti rangche ati a nantangin inupui kani hi tinge ka soi engmai oi du lo ti in lo chapa mipa pakhat hi lo kalin yi chu a that lo thule kal thlak amamo thu aron soya yuyan chuan nantangi chu hospital a shwaya yi kalpetur chuan atiluya nantangi chuan adu lo hle inzaina room lo langin nantangi chu nurse ten an lo man beta nantangi chuan chhuat turin le arai thu yuyan shiltur chuan angena mahse eng information ma andon lo thu le naute chu ti tlak turani thu an lo soya nantangi chuan rilru in chap chungin yuyan heti tak hian mo min lo huata ati a nurse le doctor te chu lini yi mitirte an lo ni renga mipa pakhat le Peter Hausak mel tak hi lo lang le in mipa chuan Jiangcheng Hospital record ta changa an kazen nantingi an mu thu aron shila Peter chuan a kazen shwai ngal tura Jiangcheng chu kalwatur chuan alo shila an hlim dun hmel hle nantangi khuma alo mu a hun kal to mangzomin yuyan nen naute pahni meichhia le mipa an nei tur thu te an lo soidu na nantangi lo lang le in yi khan zan khwa a yuyan nen anom dun thu alo shila yi lo lang le in yuyan pudam lo chu lo ti buain nantangi chu a kol pa kher boka yuyan na pu in nantangi che an chung kommawa ni tur thu le yi chu miswal taka ni thu theile theilo lo soi khumin nantangi chu alongmang ang hle a yi chu thinrimin yuyan na pu chu ati hlum tira nantangi chu man mo takin yuyan na pu omna a chuan kalin apu lo thiring chu a mu a an thana syringe aken lai chuan yuyan chu lo kalin apu thatua chuan nantangi chu angai ngal tamaya nantangin ani lo thule yi thil ti ani thu asoya yuyan chuan oi lowin a thinrim zawk hle a nantangi chu anun shom taka asyam tur thu lo shila naute an ti tlak sak te kha mule in amu manga chang chuan alo hara lini yi kha amu na bula chuan lo omin brother ayanin ikal min pek thu min shila kalom lutuk alo ti a nantangi chuan engwanga chu tianga achunga ti nge ani alo zota yi chuan thinrim su ikalmin pe a naute chan le bok si a thinrima chhalawania alo ti a nantangi chuan naute a omti she thutin yi chuan brother ayanin naute chungchang engma a sha lo thu le ama tha ani thu alo shil zom zata nantangi chu a thinrim hle yi khoyawa tum chu yi chu ama le ama lawin tawin nantangin a khoi angin lema changkwa le a yuyan chu lo kalin nantangi chu anam suna yi chuan ama thiam lawani thu le a unau nu poi a soi thu te chu lo shilin lem chu alo changkwal vela nantangi chuan arilu in anaute thatu yi ani thu a shil huna yuyan chuan alangai sak thawangem ti chu alo ngai to a yuyan chuan yi chu pomin nantangi chu mini som chunga in hnuaya chuka ati swalman mutur chuan ati ngala kar lo langin nantangi chu adu lo chungkar chunga chuan an nor luta police in nantangi pa chu an lo man meka nantangi chuan panatum chu yuyan chuan nan group chu mishing shala sumdong china an rin hlel thu alo shila
nan tangi chuan chap chungin apa chu awa yu yan chuan nan tangi chu tiang thlen tir tu ani thu alo soya mipui pungkhom te chuan nan tangi nu building sanga changa zuan thlak tum chu an lo thlir thapa nan tangi chuan anu chu han panin zuang thalo tur chuan a nge na anu chuan yu yan hne na chuan idu ange in jangcheng south home chu atla cheta a nan tingi hi kalti ro ti in a nge na nan tangin anu chu chhuk turin chap chung hian alo ngen ve boka anu chuan yu yan na ya wanga poya ti thu te yu yanin a pasal do ta apu thu te chu soin nan tingi chu jangcheng chwa sana imperial khopuya kaltur chuan ati a yi khalo chong ve in nan tangi nu chu zuang thalo tur le nan tangin athisen tam tak hlawa akal achan to thu te chu alo soya nan tangi ti hlau thong lo tur te chuan alo shil ve a anu chu chhong hle in yu yan hne na chuan ipu chunga thil thlenga khan thudik tak chu ka shelo mahse keiman aman chu ka pe ang ti in building atang chuan azwang thla a nan tangi chu a chapna sa hle a yu yan chu I thiam lo vekani ti ina an khuma ilom to em thi turin inor lui ni ipu thattua min ngai wang ma yin I meiche mangai tan min ti she oma yu yan ka shilang che ipu thi na kha katan engma anilaw kanu thi pha a ka hwa che ka dam chhungin ka ho to ang che ti in chap chungina an khum ta chiama akal tur chu yu yanin lodangin inu kha tha tum ka nilaw alo ti a nan tangi chuan nangma thiam lo ni lowin keima thiam lo vekani kalo mangai che a kanu ka thatani lo mangai lo che ila heng hi athleng mi alawang ti in kalatuma I khan lo dan tum chuan abianga ben sakin nangma thiam lo vekani ti in an khum vele a yu yan lowin rolin yi chu alo chana nan tangi chu thinrim hle in yi chu twa thatu ni thu asoya yu yan chuan lo nam sunin insum tur chuan alo shela nan tangi chuan yu yan chu anu le ama fa ngei tha chu enge an ati khuma yu yan chuan a shethiam lo hle a yi khalo in rol vatin yu yan hne na chuan nan tangi chu aril ro la boi thu le akal apek du lawa wanga naute pai anga a in ngai thu lo soin hospital report ta po arai lo thu chiang taka inziakin surgery ti adu lo wanga a chhuan lam mai ani thu chu lo soi ve nga la yu yan chuan nan tangi chu har chuak tur ati in nan tangi chu thinrim takin kal sun ta ngal anu ruang chu mi puin an lo bo lui luya nan tangi chuan anu ruang chu kwa in a chapa ni kho shelawa omdon lai chuan yu yan hne na apa a chhuatir chuan a chen tur thu a shila yi khalo lang le in nan tangi ril runa chu ngei om tak hian alo tong khum vela yu yanin ama yi chia chu arin thu le naute chungchang te po thudik soima se yu yanin arin don lo thu le omzia omlo thu te chu alo soya nan tangi chuan kapa an chwa ma chu chen kalatum lo ti in alo shil ve bok yi chuan nui so pa hian naute le anu chan to a apa chan le chu adu emni ti in ngei om tak hian a chong elvela nan tangi chu thin rimin yi ka shilang che kapai khoi ni chuan ka chwa hau lawang che ati ve sak sakai yi chuan chem mi alo kenga ama chu in bitin nan tangi vi ang chuan a soya yu yan chu a awaka yu yan po lo kalin yi chu pomin nan tangi chu hlim taka a ombik lo tur thu shilin an kal sana nan tangi chu khuma mu in yu yan chuan alo reka yi itina a enge ti zeli tum alo ti a nan tangi chuan kapa chwala ka chenang che alo ti a mahse yu yan chuan angai poimo lem lo nan tangi du lo chung chu aswa lui zui ta nga la sin dang lo langin chuan lo eya yi chu adam thatto mel hle a yu yan hne na a unau nu in engma ai du lo wanga angai to thu te chu alo soi vela yu yan chuan nan tangi chanchin soi pui lo tur ati in ni nuwa nan tangi nu vuina hun a thlen don thu le lawin en gol thatura shilin nakal tur chuan a chhuak ta a
yi chu yu yanin nan tangi nu voina hun ala boy pui sak chu alom lo hle a tu emobia in nan tangi pa chu tan in atanga chwalo tor chuan alo ti a police le nan tangi pa lo langin uncle nan chu chia eiruk thu buaya ala tan tur thu alo shela thlan lo langin nan tangi chu anu thlana alo chapa mi pa pakhat lo kalin engki ma chatur thu in alo nema akar chu ape a ahming punishment ani thu le apa lo yar ani thu alo soya engpo thleng se apui tur thu a shel bok yu yan le a secretary lo kalin card chu aron lak saka nan tangin puina amamo lo thu shilin anu pui ani thu le kalsan tura shilin nan tangi chu akal pui ta nga la lawyer pa chuan thir zuin tang lo ngak sham ro river city ka chhuianga ka shwai ho ang che atiril ru a yi lo langin mi paler mel tak hian lo ko in an lo in zu dvela mi pa chu a phur mel le yi chuan hun kal to chungai to le tin chu pa ne na mi thatu ra an lo in rem siam na te chungai to in chu pa chuan poisa ni lawin mut puya du sok tho te lo so yin yi chu kutha ka swal luin akal sana yi chuan yu yan kolin nan tangin bumin kuthak turami atir thu so yin nan tangi chu apu ta daya yu yan chuan hospital a ashwai nga la tun hun lo lang le in yi chuan chu pa in tura chuan muthil na alo pola achunga ache dan wang chuan phuba la in chu pa chu a that ta bok nan tingi lo lang ve le in arukin chenzing law farm director jing chu apa chanchen zo tin lo bia a jinga chuan ma an lak mek thu le apa chu adam chat lo wanga lak chwa mai a har thu chu alo shila nan tangi chuan kapa chu a hrisel thin hle sia a makle mai ati a jinga chuan punana chu eruk thu buai a nei belwanga atan chung po se ni thu a shile zela nan tangi chu alungai hle a jinga chuan minring phot ro pui che ka in huamania alo ti a lom thu a shilai chuan mei lo kalin Mr. Yu in zanje ei tura a kau thu alo shila chu eina a chuan yi chuan no deuh hian a hrise lo wanga nan tangin akal chana a hrise lo pha thu le nan tangi dem to lo tur chuan alo soya nan tangi hne na chuan adam chat ma anbula a chen ve shi tur thu le in ngei taka anom thein nan alo soma nan tangi chuan angei thu alo changin kalmaya tum chu yo yan chuan yi hne na ngaidam dil tur chuan alo ti a nan tangi chuan ngaidam dil chan tur anei lo thu in lo chang ve bok bathroom lo langin yu yan chuan nan tangi chu ngaidam a dil du lo wangin tuya alo hni ma nan tangi chuan min that lo ro ani lo chuan shemna kala pe ve ang che ti in thin rim takin alo soya yu yan chuan thi mai lo we ti in nan tangi chu aruma kal khum tla tur chuan thu chu a pe zom ngal bok yi le met khalo langin met chu nan tangi that tur chuan alo tham ve me ka nan tangi lo langin met khan kongka chabi hi alo peru a nan tangin apui chana zo chuan me chuan achunga a thatwanga apui thu in alo changa secretary chuan lau thong takin nan tangi a om lo thu yu yan chu aron shila yu yan chuan zong hal tur chuan alo shil sin dang lo langin nan tangi le lawyer jinga kha an lo in bia a nan tangi chuan in chen na thu ala thayam ti zo tin yu yan chen wata du thu chu lo soin lawyer chhorna fi anei lo thu chu a shila jinga chuan puya in huam thu le fi chu anei huna pe mai tur chuan alo shila nan tingi chuan makti hle in apui chan te chu azota jinga chuan pui amamo em wanga ni thu le zana party na a apa chan cha Mr. Fu atel tur thu chu alo shila yu yan lo langin meitin nan tangi an la mu lo wang chuan a thin rim hle a nan tangin in chen na le kha alo thon te chu a secretary chuan lo pe in yi chuan a cha empty lo zo tin yu ya na pu chung chang lo soi chhuakin a birthday gift a pek ma a athi chu poya ti thu lo soya yu yan chu thin rim thar le in nan tangi zong mungal tur chuan ati tangal
party na lo langin nan tangi chu som na kar ta nei lo wang chuan lu an lo phal lowa jinga khalo kalin a kart mang chuan a lu puya an lu chuan jinga chuan Mr. Fu chu alo pui to wanga bia ka har lo tur thu a shela party na chuan yu yan le yi khan nan tangi te chu lo mu in yi chuan a bial pa ni a rin thu te chu alo soya yu yan chuan aril ru in ven him turi nei wanga ni hi zon mui lo har em alo ti ve boka ruma hian nan tingi te chuan Mr. Fu chu lo mu in nan tangi chuan apa tan ina ata na wanga nan chung kwa in thlantur dang an nei lo thu le Mr. Fu chu a puina a dil top thu chu a soya Mr. Fu chuan pui cha chu ka du lutuk mahse ke ni aya thu nei zok le thil ti thei chu kan om bok si a ka pui thei lawang che alo ti saka nan tangi chuan isoi omzia ka sha e mahse Mr. Fu ka pa in lo pui to na che kha I thei ngil lo sham ka be se ti in an chwa sana nan tangi chu lungai hle in jinga chuan kongdanga omma yang ti in alo hne ma lampuya asoma nan tangi chuan lama thiam lo thu soi ma se an lam dun ta thawa yu yan te khan an lam lai chu lo thlirin I in ho rot po chuan ama a ho mai tur chuan a shila jinga chuan kol poimo adon wanga nan tingi akal san hlan chuan yu yan khalo kalin nan tangi chu adu lo chung akal son puya room chunga nem lutin nan tang kan la in nei reng ti shero in chen na le kha ka sign ma chu nu pa kan la ni reng ti the hi su ti in nan tangi du lo chung amut pui le a sin dot le a chuan nan tangi chuan be dong tak hian min kal tir thei nan engi ka ti ngai ti in yu yan chu a shila yu yan chuan ilaka ka du ka mu ma chu kan nu pui ila ni reng ti in alo changa Peter hausak mel tak khalo lang le in thin rim tak hian in u naw nu shwai ho nan huin va du rei ve ti in ko la lo manga le lama mi chuan thila har sat deuh thu le jang chenga mi yu yanin a shen tla thu chu alo soya Peter chuan ma in lau vat lo chuan keima ka cha chhuak ang ti in alo chang ve bok nan tangi chu ko nga chaw tak hian alo kala yu yan chuan lo pom nolin damdo ina nan tangi chu alo hara yu yan lo thu reng chuan damdo ina a shwaya wanga lom turin alo ti a nan tangi chuan idik reng bik lo ti alo changin yu yan chuan nautei du vya chuan ka peyang che alo ti a nan tangi chuan jinga khalo zongin mu adu thu a shela yu yan chuan kanu pui ni ti the ngil su alo ti a nan tangi chuan jinga chu alo yar ni thu a changin yu yan chu a then va tur thu chu thin rim takin a shila yu yan chuan in chen na chu a ti pui tlin lo tur thu shilin a kal sana jinga khalo langin nan tangi chu a taksa en kol tha a thil e chatur chuan a shila nan tangi chu atu ka apa a mutir thei tur thu a shil nga la nan tangi chu a hlim ngal hle a apple chu la in chap chungin e nga la yu yan chu a rui ho hle a secretary chuan kwa lu tin I chuan lo boi puya yu yan tinge rui ma a ti lai chuan yu yan chuan yi chu nan tangi emuti in akawa yi chuan lung oi lo taka mi bia in nan tangi thi tura adu thu chu a shila nan tangi chuan apa chu tan ina vatlo in apa chuan chak tak om tur le chap lo tur chuan alo hnem ve boka nan tangi chuan anu thi thu te chu shilin an chap du na apa hne na chuan yu ya na thiam lawani thu le phuba la ka apa alak chwadan kong azon tur thu te chu shilin lungai lo tur chuan apa chu a shila tan in an chwa san lai chuan nan tangi chu motor hian ron su a hospital a nan tangi chu lo mu in jinga chuan kol mangin mi chui tur chuan alo shila office chunga jinga chu thu in mipa pakhat hian an mi chui chan chin vel chu alo soya jinga chu penjai fi lo pe in ama nge ya en tur chuan alo ti a penjai fami chu en ngalin video a chuan bar chung hi lo langin meichhia le mipa hi an lo in bia a meichhia chuan naktu ka tan in tlo turin meichhia alo kalanga
lo that la million chan ve hi I chan ani mai alo ti a mi pa chuan twal tha lamani awanga atan apoi thei thu lo soi ma se meichhia jok chuan lawyer kani a kumthum ba ki tang lawang khatyang zat poisa kha I mu mai lawang alo ti a jinga chuan chu nu chu lini hnuaia thokani ti sha in a kautir nga la chu nu chu an do pa lini chu hlau thong nga lin chingchi in ngai damadi la jinga chuan twal tha thuwa jela tantir thei thuwa shil chuan lini chu a hlau thong zual hle a lini ye thupe ka ti tirani thu soin nan tangin jela kaltur thu po ama shil ani thu chu a soi chuak ta veka